Chibai levek ole tun lai chu ka buai deuh hlek ami lo hre thiam ola video te ka lo upload kha deuh hlek mai theya tun tuma hian in lai chin na lampang kha kan soyanga nu panun sex education kan soidon ani he karon soitur hi Pastor Gary Chapman zia things I wish I'd known before we get married nu pa a kanin siam ma kanin nei ma in lo shelo kila o ati angchi kha khami bu ami kha ni a bung kwa na ni a chapter dang te po hi kalaron soidon thawani video le peklama te ti chuan nu panun sex a inti lung oi ton na hi thil automatic ani lo ati a sex va man top khan abikin meichia an lung oi ve top lo hei chu in nei to te tan po khan shiat apoi mo dona nu panun mandan sex mandan hi chu in shil ngai lo tur khopa thil ol sam nia kan shiat angkha ani lem lawa abe bom kha tam ve ni mi patam jok hian meiche sexuality hi in shelawa chutiangin meiche tam jok pon mi pachung chang kha in shebik lawani chiar tina po khan in lo tin lo mai theya chu wang tak chuan nu patam tak hi sex awanga hlim lo in ti thiam lo kha an om thin ani heta hian shiat tur poimo pasari aron soya chung te chu pakhat na a mi paten sex hi inda poimo emo inda thupui viau ang ho hian meichia ero chuan inin kar zo kha anda poimo a an en ma sa thin ani chu chuan sex a offer lo che kha ashilang entirnan mi pa zokin tlaya ivin deuh neka a hnu zan lama kati palti in mutpui itum le ngala khatianga khan innu kha chuan achak viau don lo ani meichitan chuan sex hi inin kar hmanga ina le in lei chi na atha ti nem nget tu ani a mi pa ero chuan sex mangin nu pa in kar siam that kha in tum fo sex man zoa khan in ngei so tura te in ngai mai theya meichia ero chuan in ngei dewa in omzia le inin ngeya tunlai inin hmangai viau ti nem nget nan khan sex kha an hmang thung ani mi patana shia tur poimo deuh chu in nu puite meichia te kha an nu panun te khatiang an khilai lo che kha bedroom a in tran lo chauka I pui sur te I fak te I duat te ai chak zong take hon sak khatiang atang khan a khilai lo che kha in tran de ani a in hon lo kha mi patan chuan bedroom a in luta in nu pui ten an som cheu chuan amu ta in cheng hal thei ni khatiang kha meichia chu an ni ve lem lo ani chu ina thok bang alo chiao au chia khata I response dana te khan a in shil tran dei to ni chu wangin tran ilak ma khangai tinani chu panhina chuan meichia hian a sex a tak ai chuan a foreplay vel hi an thlalhel zo ke atiboka mi pa te hria tan deuh zel hian ron soya a chan chu aziak tu hi mi pa ni a ti chuan mi pa chu in man hmo lai khan meichia chuan a foreplay ya an lung oi phot lo chuan a sex a tak kha an enjoy tur angin an enjoy tak theilo atini nu ho khana dikem lo comment ta ola chu wangin meiche ta na poimo chu in kwa te khatianga in kiss te ponyang khatiang chi kha an ngai poimo thina ni chu wangin a meye pa in khatianga nu pa nunin mangdon ani chuan in ti fresh ve deuh te ka chung fai tak te khatianga in bual te khatiang kha poimo masa ni a chan chu aten oma atui om lo ve theya zurim nam hum te emo ku wathial bang noi la hmuam angchi te khatiang kha atui om lo ani chu wangin meichia chuanin a che vel kha an ngai poimo thin mi pa chuan a sexa tak kha in ngai poimo lai khan chu meichia le mi padang lam na chu ni le ta a pathum na chuan nu panuna hian arwala vor top thlen kher tur ti na ani lo ati bokani apoimo ber zo ka chu a vor top chu in thleng ve ta em ti khani video ate tun lai chuan kan hmu thina porn video ate nu panunan man hianin arwal che te hanan thleng thin ani khatiang khat ataka chuan alo ni ve lem lawa dik tak chuan nu pa tamjok te hi a climax kha arwalin an thleng lo an te ani an zir chiana chuan
meiche then khat chu sex ai ma a in play na a vor top thlen thlang jok te pawh khan om thin ani zirchiana pakhat po in meiche tam jok hi nupa nun an hman lai hian a vor top an thleng lo ti an hmu chuaka ma se ami pa te an pasal te kha ti lung ni lo an hlo awang khan an ti der thin an ti ni chu te chu in hong taka in she thiam ton taka in soidun te kha angai ve thina engtin nge pakhat chawin hlimna anei lawa in nupa nun hlim tak in enjoy theyang ti kha apoimo ber lai chu ni arwala vor top kha thlen nge nge angai lawa pakhatin alo thleng ma sa ni chuan pakhat kha engtin nge iti lom ve le ang mani hlimna chau kha ngai to lo tur ani chu palina chuan nupa nun hi nupa arem ti dun na ani lawa pakhat jok chawina anor luina ani chuan mangai na lan tir na ni to lovin in abuse na chikhat ani to jok ani in za ton lo na ni to jok mangai na chuan a mangai ate ti lom le ti lung oi kha athil kalpui tur ani lai khan pakhatina du lo chuan chhana om tina ni maya chu chu soi fel in mamo ti dun in mamo tina ni a man du lo na chan kha a man ringot ni lawa a man da na te pon yang engki ma du dan in za ton kha thil tha ani lo chuan atu ve ta na vui vai na thlen tu kha ani theya entenan pakhatin alo du a pakhatin alo du lo ta kha a chanin soi fel lo chuan pakhat zo khan nor lui renga ngai sex min man pui du lo ti in alo vui theya a pakhat zok la khan ka har sat na po min sha thiam pui lo min nor lui reng mai ti khan alo vui ve le thei boka khatianga khan in ngir ngau na ka a chuak thei ani in soidun lo chuan pangana mi pat mei chian na hi hete in pol na satlia ngot hi ani lawa mi pahni taksa in belbom satlia ngot kha ani lo atini ajak to hian mi pahni taksa rilru le tharau in zom na ni a nu pakara in lei chi na nget dam chunga ta na nem nget tu tur ani chu wangte pon yanga Christian le sa khodang then khat te po hian in nei nuatan an ser thang thin ani chu tiang ni lovin ti sa chak na shik thlak na chi khat le nom chena satli atana mu le man ani chuan ani na kan thel duai don ti na ni a mangai na lan tir na ni lovin mani nom na chia na khatiang man ro kha alo ni don ani chu chuan nupa a sex lim na kha ati dal thei atini chu parukna chuan nupa nun hlim om chen tur hian communication hi kongpoi mo tak ani ati bokani soidun ve angai a malama kan soi ang chi te pokha soidun manga chinfel thei tam taka om tam tak chuan an soidun ngai lawa an du dan te an hlim pui chi alo dan te chu chuan sex awangin nupa a khi le hlim lo na alo thlen ta thin ani soidun ve fo ro u soi ringot ni lovin pakhat jok thu soi sia thiam pui tum tura in ngai thlak sak ton kha apoi mo jok fo bok I kopui khan iril ru kha achiar thei bi lawa a mutlang thei lawa chu wangin shilla adu dan zot la idu dan shil bok la ti chuan tran in la dun thei don ani aziak tu recommend dana phei chuan a kha tokin thlakata voi khat te emo inzo thin tura ti ni I kopui hne na khan engtin nge nu pahlim jok kan kalpui theinan ka ti tur le ti lo tur te tia inzo fo thina tha te ni mechia pe chuan asoi ma satua khan tran an she mai theya chu wangin mi pa jok po khan bul tran kha apoi lo mai thei ni zan lama ihlimem emo khatiang chi khan inzo kha poi lo nu pa chuan chungte om lo lai te fa te om lo lai te khan communication kha sex chungchanga khan nei ve fo a thani chu pasarina a to pera chuan in nei ma a sex man to hian nu panun in nei nuwa a ngong mizote a po tam tak chuan in nei ma a sex man hi kan she vak to lo ni in alanga in ngai jong te ti tura te po kan ngai to mai theini ma se a hnu le kha don in nei nuwa zirchian na a chuan in nei ma a sex mang to te hi
Virgin lo te a in nei te hi Virgin a in nei te a in a let khatin in then na an nga zok an in then na sa zok ti an mu chuak ani hei hi in nei ma in hriat sak nge angai boka midang laka thiang hlimna alo hlo to ani chuan in nei hnuwa pakhatin a hre chuak chaw ani chuan rilru nat chang kha anei fo don ani midang nen nuam an lo chen dun to ti a hriat na ringot po khan atin a em don rilru dam lo na kha a thlenang chutia in nei ma inin zo a in hriat dun sak hnuwa pakhat zawk lung adam zan lo ani chuan in nei lo mai ri turin thumin ron bok ani aziak tu hian nilawa inin pom saka inin hriat thiam tona inin soi chhuah sak don lo ani chuan harsat na kha omlem lo mase chu ti nilawa ala Virgin emoti a Virgin to lo ti in nei hnuwa hriat chhuah chau emo a Virgin lo ti hre tho mala a sex man pui kha i hriat lawa a hnuwa i hriat chhuah le si chuan rilru kha an don ani han ngai to ve ta ula inupui emo i pasal kha midang nen nuam takin section lo mang to ti i hriat chhuah fo chuan i lom mi don lo ani thik na kha a thlen thei chuwangin khang zong zong kha in hriat ma saka in nei ma soidun ma sakha apoimo ani chu ole khang zong zong kha in nei ma a le in nei hnuwa po nu panun chungchanga hriat tur poimo pastor Gary Chapman zia chuni a lepeka chapter dang nen kanin hmule tho donia